Lawmna lawm avangin biangah mittui a lo luang a ni. Maw heng zawng zawng hi Pathian malsawmna chan te vang a ni a, kan sawi sak ang e. Pathian malsawmna a dawn vang liau liau a ni e. Ka tun hma hun te ka ngaihtuah a, in luah man tur te pek tur nei lovin ka kal hial hral ngai tur khawp a ka awm lai pawh a vawiin hun min hruai thleng tu Pathian hi chungah hian ka lawm em em a. Tawk e. A mit te a rawn det chuai chuai mai a ni tunah hian hei hei hi a mit mit pahnih a nei a vei leh ding ah maw a det nasa khawp mai hei a thar lam te number pawh la nei lo va number pangai kha maw kar hnih hnu lam velah chuan a nei ve thei mai tura kan han ngai hei T_V_S tih kha a ni a hei. Tiang hi a ni a he khai hei sawi tawng khan hei hi Pu Pawltea bike thar tur a ni a kan lawmpui tak zet a ni thinlung takin kan lawmpui a ni a cheina card vel an han vuah dawn avangin tunah hian an han buai deuh tak tak a a then lai te. An han englo thawl deuh a ah tihianin tangkai taka a lo hman tur hian a lo hman zel theih nan duhsakna sang ber kan han hlan mawlh mawlh a ni. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pungawm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechiang duh tan phone number. 9862342903 ah hian engtik lai pawhin biak theih reng kan ni e. Dar ni leh minute 11 a ni chawhnu lam her a ni a, tunah hianin hei Mizo Palar Evangelist Evangelist te leh Evangelist lo i enge i sap tawng khan enge ni kha sumdawnna kha Business aw business man ar eh business man aw aw deadwood te Chawhmeh te aw khatiang khatiang timi talent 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 tam tak nei mi in scooter tha mi lei a tum a chu chu kan han eng lo vel in vawiin ni hian le han kal kual vel tawh rawh le hotupa. Engpawh ni se hei vawiin ah two wheeler ah ka nei phak lo tih a ka lo sawi thin leh hei ka thiante pawn a min duhsak a ti ve rawh an tih pawn a. Ah ka ngaihtuahna ka suangtuahna ka dream ah pawh ka dream ngam lo maw kei ih kawngsira chawhmeh zuar mai mai ka nih na ka quality nen khan in hmeh hian ka in hre lo thin a ka zak kha ka zam a ah ka nau piang te hian min phur lawp lawp thin a kha kha ka nau piang te hnunga bet mai kha ah ka la chan tawk. Leh ka la inhmeh tawkah khan ka ngai a, mahse vawiin angah chuan hei ih TVS showroom ah kan han lut ve ta rui mai a. TVS showroom kha khawiah nge awm ang sawi teh? Aw Bawngkawn, Bawngkawn Lunglei Road ah awm a ni. Chu chu kei pawh hei ka va lut ve a, hei ih ka la zam. Ru riau a ni tunah pawh hian. Aw piangten a kalsan tawh dawn bik lo che ni chu tiraw. Aw ka nau piangte hian min tlansan bik tawh lo vang. Min tlansan bik tawh lo vang. Ah chuanin amah amah hi vawi khat tal phur ila accident pui ve kha ka chak bawk a. Ehe chu min accident luipui lo tum ru deuh ni maw? Rilru hrisel vak kha ka pu lo va. Engpawh ni se ni e hei vawiinah showroom ah ka thiante ho in min han kalpui a ka lawm a ka thla pawmuang a. Mahse ka zam ru tho a ni. A chhan chu a nuai be chin man ang vel thil han khawih dawn chuan maw. a keini ang kawng sira chawhmeh an hnah rini khatah te zuar ve mai mai tan kha chuan a sang lua a kan sum lak luhna te nena han ngaihtuah chuan a zam awm tak meuh meuh a ni maw mahse eng pawh ni se kan Pathian a tha a a chak a chumi a zarah chuan vawiinah hian T_V_S showroom ah. Kan han awm rih phawt a ni. Chuan i eng ang nge tih vel te kan han en dawn ni. Kan han en kual anga tunah hianin a duh helai bai hi chu i duh vak lo mi? Bai hi chu bai ho hi chu a tluk na na lutuk pawh e a tluk mi a mi tluk pui a mi tluk pui a na lutuk a nakinah i sil awng hlen pawh ang. A mi del an la dawn em mai ti deuh a ni maw bai hi chu awle aw hei an en kual sela khawnge han kawm hmuh hlawm sela tunge lo en pui tur hi aw heng te hi eng scooter nge Jupiter 125 kha ni maw aw hi tunah hian nuai khat leh sang sarih vel bawr a ni ang maw aw chuan a seat hnuai hi Hei hi tangkai pui tur zau lutuk a ni. Aw e zau tha khawp mai. Chuan a hmaah hianin Mizo chuan gas bur leng kan ti deuh. Gas bur leng har dawn a. Aw. Artui artui case pawh Aw artui a plate maw aw a zau tha helai zau tha hi tha a maw. Aw. Rawh hawng leh lawk khawngaihin a seat hnuaia a dah tur kha kan sawi ang. Tah hian a seat hnuaiah tah hian helmet i dah ang a, papal i dah ang a maw tah hian an ṭam tel te an ṭam tel te i dah ang bai bul in maw a seat te i dah ang a leng deuh dawn aw a van ṭha em. I enge han sawi vel a han comment vel a nangmah mawle hei an en pui seat hnuai te hi. Chuan aw hei a seat hi chu duh thu a seat hnuai hi chu maw a box ti mai ang aw a thil phurhna box te chu a zau tha duh thu sam khawp mai chuanin hemi hi a man a kha engzau mai tih kha nuaikhat leh sang sarih vel nuaikhat leh sang sarih a complete chuan loan a lakin deposit kha engtin a sing engzat vel hemi ah hian cheng sing hnih leh sang riat chho velin tih theih ang maw a tam lamah kha chuanin an duh zat zat an ha pek thei ang chuan sing hnih sang riat lo ni ta se Kum kum khat kum hnih kum thum kha in thlang thei dawn a maw? Chuanin Chuanin maw i hei ka vawi khat rawn luhna nia ka la bel chiang lo ta loan a kan lak khan eng angin nge a pung awm dan a kha. Awmzia chuan maw kha kha in down payment a zir leh in rulh duh kum a zir khan a inang dawn lo a, thla tin in rulhna pawh kha a inang dawn lo a nih chu. A tlangpuiin Finance ho ah hi chuanin a pung hi a inang lo ve a, finance a finance company zirin 12% vel hi an tlangpui a amaherawh chu a thenah hianin a inang lo a 9% te khan a tla ve zel thei a, down payment pek san leh pung hi chu tlem a tlem zel dawn tihna a ni chu maw. Chuanin a nih leh fixed payment ah khanin i nuai khat leh sang sarih chu chu a complete na tur. Insurance te registration tax pollution zawng zawng nen khan faiin a complete dawn chumi ah chuan maw. Chuan hemi ah hian keimahni bik hrim hrim chuan discount kha a ta a hranin a awm hle a ni. Sir Kevin-a khan a sawi engzat vel nge kha kha min tih sak thei ang. Kha kha chu thuruk ni rawh se thuruk. Chuan a nih leh maw i intro lam kha en leh rih ila ti rawh. Helma aw. Heng ho hi a awm vek bawk a maw? An mahni ho ah hian hei hi a to ber ang a, hei hi hnuai khat leh sing khat sang ruk vel bawr a ni ang a, chuan a en tawk hrim hrim a hi chu nuai khat leh cheng sang khat vel atangin a intan dawn a maw? Saw a piah a piah pathum saw sawmei te pathum saw saw tlawm a. Nuai khat leh cheng sang khat za sarih vel bawr an dawn a maw heng ho hi rawng thar a ni bawk a a la tam lo ang hei chu maw hmuh tur em em ila a awm vak lo ang common dawn lo maw hei leh hei leh hei hi an dawn a chuan hemi te pathum ah hian maw nuai khat leh sang khat maw nuai khat sang khat za sarih vel bawr ni ang a maw chuan hei hi tlem in to leh hret a nuai khat leh cheng sang li vel bawr an ni ang a nuai khat leh sang riat nuai khat sang kua nuai khat leh sing khat sang ruk tiang ho khan a man kha a awm a maw. Duh duh thlan theih a nih hi heng ho hi duh duh khan hrisel vek a nia maw booking Chuan ngai lovin. intro kha a seat zau zawng te Aw kha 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 vel kha. En rawh tih a tak khan. Kan lo sizing lawk ang aw. Chep deuh. En tawk ah tak en tawk ah tak hi chuan maw a tlu zawng hian gas bur a leng lo thung a lai hi zau vak lo va tinglai space kha maw a zau over lo a nih chu chuan a seat aw personal use deuh hlek a hman theih chi Jupiter hi chu changkang aw nula phurhna chi. Mahse chulai ah chuan maw comment lawk kan duh lai pakhat a awm ve leh a ih tunah chuan deliver vek a ni tawh a gas hi inah maw a rawn deliver vek ta phur a ngai tawh lo va lak a ngai tawh lo va. Chiah ni chiah kha khami ah khanin ento kha ka chhan dam lawk ni rawh se ka chhan dam lawk ni rawh se gas kha a hran a va in line a i va lak anga home deliver vek a ni tawh a aw chuan a seat hnuai hi a seat hnuai Jupiter te nena compare chuanin a zau over lo a liter 12 chauh a ni thung a hei hi a seat hnuai hi chu helmet a leng anga leh raincoat vel te chu a leng tho anga hei hi chu average scooter seat hnuai maw 12 liter dawn a Jupiter hi chu 34 litre daih a ni thung ta. A seat hnuaiah chuan a inthlau deuh. Chuan khalai khan comment na tur i nei leh em a ni chu miril a nia maw? Nia, pakhatah chuanin i a chhung a chhung zau leh tet ah hi chuanin hemi hi i keimah chuan problem lutuk ka nei lo ta. A chhan chu Thil ka lo phur pawh ni se a bag ang zawng hetah hian bag khat kha leng dawn chuang lo ta a ni maw ah helmet te eng emaw lehkha pawimawh ang chi kan lo neih ih kan diary te maw ah a lo leng a nih chuanin pawi ka ti lem chuang lo va khalai ah kha chuan maw problem ka nei teh chiam lo va umm chuanin helai. A zau, helaiah hian a sai sir zawng pawh hian bag khat vel chu a leng thei ang a, chuan a hnungah khan a chher chhuan leh thei tho ang a, khalaiah pawh khanin chuan a en tawk bik hi chuan emergency light tih vel te kha a rawn nei bik bawk a, maw hei hazard light emergency light a rawn keng tel ang a, chuan Jupiter nena compare dawn chuan hei nena compare dawn chuan hei chu a chak zawk dawn bawk a, a ke lian zawk a, a chak zawk dawn bawk a, a cc hi 125 tho chu a nia. Mahse 125 ro ro ah khanin Ntorq chu 125 segment scooter India ram awmah hian a horsepower a sang bik a, a chak bik dawn. Hei chu nula phurhna tur chi kan tih ang deuh kha. Pawl vel a duh bik Ntorq kha a awn bik a chhan chu hmuh tur a hual a nih ka ring. Chuanin Ka sawi duh pakhat lai chu i Pathianin rem a tih chuan music video te pawh i tunah hian i scooty hman ngei ngei ngai a awm ta a chumi ah chuanin tlem a smart deuh hlek kha chu kan duh deuh bawk a nih chu maw a hla awm sa vek tawh chu chu hman tangkai kha kan duh nghal bawk a nih chu. Scooty rinchhanin hla a lo phuah diam tawh a nih chu. A ni le han zawt zau zel a, a tanky diesel petrol an ke liter engzah nge leng liter khat khan kem engzah nge tlan thei tih vel. Aw ento bikah hian a petrol hi liter engzah nge? 5.8 liter a ni ang a maw? 125cc ho ah hi chuanin a dawng hnem pawl a ni ang. Chuanin a mileage hi pet mi hian petrol a heh a heh hi an rawn ti thin a mahse BS6 ho ah hi chuanin petrol a heh tawh lo. Tunah hian company claim ah hian liter khat hian kilometer 55 vel tlan thei tura an claim a ni ta. Amaherawh chu kha kha Mizoram ah chuan chhuk chho te a tam ta. Kha vang khan nga nga em em kha chuan dawn lo va. Kilometer liter khat hian kilometer 40 vel hi ni tura keimahni chuan kan ngai a mileage hi maw. Kilometer khat a exam a. A liter khatin kilometer 40 vel bawr tlan thei tur anga kan ngai. E e a va tha ve. Company chuan nga nga vel an ta kha kha chu plane ah khutah phai ram chu plane vek an ta plane vek a ni ta Mizoram ah chuan chhuk chho te a tam ta maw kha vang khanin mileage kha tlem in a rawn tla ve deuh a nih chu maw. E tikha chuanin a chinchang ka hre deuh nual tawh a. La thu hahdam ila tiraw tah chuan thutlukna te kan siam dawn nia. Hmanhmawh miah lovin luk deuhin in thlang dawn nia. Ni e ni e. Ale. Chuan a colour ah khan eng rawng nge eng colour nge nalh i tih tih te kha. A ke tial rik rek te kha an ti rik rek rawh. Kha kha chu nakinah kan kan thlan chian hunah khan lo lang mai rawh se. Chuan thil pakhat leh lawk hemi advertisement kan kan tih hnu hian in inhruai dan eng nge a tlangpui? Aw eng erawh chuanin thil pakhat i la zawh leh duh lawk ka duh a, a cheina vel anga kha. Aw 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 kha kha a awm vek dawn. Aw. A guard a thir guard ang kha a awm ang a chuanin a hma box glove box kan tih ang chi chuan a hnung lai mi kha aw a hnung lampang te pawh a guard khan a hnung lampang ah khan ten a tel vek dawn a maw chuan a glove box a awm ang a hemi phone a temper kan vawng deuh kha temper glass a awm bawk ang a a carpet te seat cover te a vehicle cover te kha a awm vek mai turin maw aw chu chu a hrana lei ngai aw a hrana purchase a ngai thung ang kha chu maw aw chung chung nen chuan engzah nge sen a ngaih ang a guard hi sanghnih zahnih vel a ni ang a glove box hi zathum vel bawr a ni ang a carpet hi zali chuan a vai chuanin Cheng sang hi sang thum chuan a complete vek ang ka ring. Aw awle awle ka lo awm leh tak e. Awle awle. Chuan tunah hian stock hi eng nge in an? Umm tunah hian stock hi chu kan nei tha. Heng ho zawng zawng hi free sale vek a nia. Booking ngai loin lak nghal vek theih dawn a maw? Aw. Duh ber kha than theih tihna a nih chu. Umm awle. Erawh thla thla kan eng lo lawk a chhan chu Football te saw saw mawi ti em saw saw mawi ka tia colour combination sawi thin a dum hi maw kan eng lo zel phawt ang a chhan chu ih uluk deuh uluk deuh uluk deuh thlang rawh. A thla an la dawn Thla kan la ang a. A rawn thla vel pawh heh aman a reng lo dawn a ni tunah hian maw. Hei te pawh a ni vek ta tiraw? Ni vek e. Nizan khan in navin Ka fapa chu rawn thawn tho ta maw? Indawr a thawk tho hian tunge ruata ti maw ni? Aw aw. Chuan anmahni ah hian maw hei hi changkang bik deuh ang maw lo en chhin teh hei a screen pawh hi screen pahnih a rawn nei ang a maw? Chuan phone nen khan a connect theih vek dawn a nih chu mah hi. Chuan i phone a i notification zawng zawng kha I message te, phone call te kha tah hian a rawn display vek dawn. Chuan i phone battery leh signal la i phone signal zawng zawng thleng khan a theih vek dawn a nih chu maw. Chuan amah hian ride mode hi a nei bawk ta, street mode a rawn nei a, sport mode a nei a, chuan a battery voltage te kha tah chuan en vek theih. Ta chuanin han start khanin engine te han hmeh a inthuai ri ang kha a awm lo ang. Te i hmeh zeuh khan A nung tawp ang ti khan. A vang khan amah hi extra technology XT an tih khan Chuan aman a to bik nge? Tlem in a to bik aw. Engzat vel in nge sang? Nuai khat leh sing khat sang ruk tunah hian a price kha cheng sing khat leh tlem kha rawn drop a maw? Amah khan nuai khat leh sing hnih leh tih vel daih khan ta tunah chuan nuai khat leh sing khat sang ruk vel in complete vek tawh dawn a nih chu. A tha hle mai. Tha tak a ni tha tak. Ko piang ten a tha a ni mai a. A chuang anga a chuang chung khan kan la lak sak dawn. Chuan. Eng ber nge a lak dawn na chiang lo va. Rilru eng lo na nen a thlang dawn a ni tuna. Kan chuang chhin hrim hrim teh Pu Pawlte. Nia ka chuang chhin vel a. Hetah hian kan chuang chhin a. Inhmeh dawn em? Ka inhmeh dawn em tih te. Tlai lampang dar ni leh 28 Evangelist Mizo pa Evangelist lar tak chuan TVS showroom Aizawl Bawngkawnah hei Entawk scooter ah chuang a vang mai le hei tun atanga darkar tam a liam vaiin a bialnu thar a awm na tur. Scooty hi Scooter Scooty tha deuh mai nen a hawng tawh dawn niin lam panin maw aw. Helmet kha chu a free an free bawk dawn che maw? Dawn. E helmet helmet lo te pawh kan free gift teuh ang. Nang phei chu number one i ni i ni mai. Keimahni ho zingah khan lei hmasa ber i ni sia maw? Free gift hi tur hi a ngah dawn e, a eng lo dawn, a van tha dawn lutuk e. A van hi a tha dawn ngawih ngawih a ni mai. A mawi a inhmeh bawk a, ani hi pasar veng vawng fel tak mai hi ni a. Chuan saw saw en leh lawk ang aw. Hei hi hei a dahna dang leh maw? Aw. A lu leh a nghawng leh a mawng hian Hemi hi sizing deuh lawk ang aw. Tin mawni a lan nalh deuh theih nan. Hei hi XP kan ti ta amah hi maw extra power an ti bik ta ah awmzia ah chuanin 125 cc ah chuanin hei aia power pe chhuak sang a awm dawn lo extra power company in rawn tih khan ta maw chuan amah hi hybrid in a rawn kal bawk a awmzia ah chuan engine chauh ni lovin battery in a pui tel dawn ta. Chuan silent start tho in rawn kal dawn a, engine in thuai rik kha a awm dawn lo bawk a, khan tho khan kal ang a, emergency light chu an nei vek a en tawk ho hi chuan maw. Chuan amah hi amah hian ride mode hi pahnih a nei a, awmzia chuan ah Street mode leh race mode a rawn nei nih chu. Chuan a mode kha tlan lai khan heti rang hian te hmeh zauh in a change mai theih ta. I tlan lak loh lai pawh khan street mode street street mode a i tlan khan i tlan lai pawn kawng chho tlan thut dawn ta la. Hemi hmeh leh zauh khan race mode ah a lut dawn ta. Race mode a luh ve leh khan a a full power in a pawt ang a. I tlan pangngai ai khan a chak zual ang a. Chuan a i go assist a battery kha heti lai mi hi mawi hmu em hemi hi a rawn in charge ang. Race mode a dah veleh khan a pawl a rawn pawl anga lai a rawn full veleh khanin khami a battery ina a rawn puih kha igo kha a rawn work chiah anga chuan a hma aiin a chak leh zual ang kha kha a rawn keng tel a khami vang khan amah hi XP extra power an tih bik khan ta maw. Chuanin a manah hian eng nge? Hei hi nuai khat leh cheng sangkua zakua vel in a complete vek dawn. Hei hi tunah chuanin a thar ber en tawkah chuan a colour chu a ngai tho a rawn ni mahse khami a hybrid na kha khami battery a rawn hman tel na kha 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 a rawn awm thar an ta maw tunah chuan en tawk rau rau ah chuan hei hi a thar ber anih chu. Awle. A tih chakna special gear kha a awm bik tihna anih chu ber a na chu chu a special a chung nunna. Lehzual nih chu maw dawn a, a va tha em special gear awm te scooter te rawn chhuak zel a, chutiang te chu i duh lo mi special gear a duhawm khawp mai tir a. Hei Mizo nun Mizo nuni pahnih an ni a, hui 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 phun a i hmang dawn em? Hui hui aw. TVS ah TVS showroom ah hian lo luh dawn la hui hui ni vek mai. Bai ho hi hei a screen hi thawn tel rawh hei hi pawimawh. An ni an chuan ang lo ang. TVS Apache. An sawi vek kha a man kha maw a to lo a ni chuvang chuan helai hmunah hian KCTVS ah hian lo kal vek turin kan sawm chuan Aizawl tunah hian Bawngkawn TVS showroom a lo a mi te an ni e. Hei inveng te pawh an ngah ta. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an la awm ngai lo. Hrechianga ngaihven duh te tan phone number 8787 325 719 ah hian Biak theih reng kan ni e. Helaia A girei ti rawh. Enchok Scooty a girei rawng hi Evangelist lar tak Mizo palar Evangelist U Pawlte la lei dawn pui ni hian. Aw ngawi rawh a la tawt rih em mai. A rawn khalh chhuak phawt se la. Hei hi Paul S. Pu tur a sak a ni. Ui ui lo zawk in a chhuang a ni e. Ui ui lo zawk in a chuang amah pawh khan sawi dan tawi te rawn khalh sela tha tur a ni. An khalh chhin la. Ka dress vak anga tlan thuak ang tih ka hlau. An lo pawt dawn maw? Aw chuang hrim hrim rawh a thar i nei dawn a hemi hi i nei tur a nia an chuang ve. Kan chuang ham ham ange aw. Aw le a chuang ta. Hei a chuang ta a chuang ta Ntorq scooty TVS hi a rawng grey hi a lei dawn a la a lei dawn ta ni pawhin mi hian A reflection a awm daih ang tikhan khan a rem lo vel dawn ta ni hemi hmang hian eng eng emaw te a an phur ve tawh dawn a ni. Hei hi a sikut thar tur chak tak a ni ta e. Ka la khal ngam dawn mi. Ka la khal miah lo a maw. A tawk thei mai em? Ka rawn dinpui lawk ang. Vawiini hian Pu Pawltea'n hei TVS showroom ah Ntorq scooty a rawng hmel hi a nei dawn a. Kan han tawiawm a ni a, enge hei hi i duh tak a ni maw Paul te? Umm nia, keimah duhna mai lovin ka fapa in a duh ber a rawn thlang a, a colour vel te leh ka fate tana nung tawh kan nia, kan fate kan hmangaihna lantir nan khan. Kan fate duh ang kha kan lak sak kha ngai maw? Aw a chuan TVS hi North East ah hianin thal hnem ber an ni tih kha in lo kan rawn puang a chuan a part hrim hrim hi ih company dang ai hian a let engemaw zat a nasa takin a tlawm bik tih pawh kha kan sawi thar duh em em a ni. TVS company ho hi maw? Chuvang chuan India a nih bik avangin a man hla bik a ni, a part leh thil dang dangah buaina a awm lo bik a, chu chu a that bik na viau a ni tih kha kan rawn sawi ni se. Chuanin hei TVS showroom hi lo pan ve ula hei ih a dawr a nuam em em a, an polite a. Kei kei mi te ber pawh min care thiam em a customer care an thiam em em a dawr an nuam em em a ni tih kha kan sawi tel hram duh ni e. A ni leh i lei hi Ntorq a nia enge a hming leh thianpa a hming deuh bik a nei hei number. Nardo Grey tih a awm a. A colour hming maw? Aw Nardo Grey umm. Chuan a man kha engzat nge kha tuna i lak tak hi. Min lo sawi sak la. Nuai khat leh hei hi tunah hian nuai khat leh sang sang khat chi sarih. GTS a tlak hma khan engzat nge kha? Nuai a hma chuan nuai nuai khat leh sing khat leh sang sarih vel dawn a ni ang. GST ah khanin cheng sing chuang fe kha a rawn tla tla tla. Chuan tunah hian tlawm deuhin a lei chhuak thei ang a. Nuai khat leh tlem tein a lei dawn a ni. Aw tunah hian nuai khat leh something aw tlem te a nih chu. Hei ka lawm khawp mai hetiang nei thei tura. Mal min sawmtu leh min duhsaktu te zawng zawng kan Pathian leh mi duhsaktu ka thiante zawng zawng Zoram khawvela min duhsaktu te zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi nghal tel bawk a ni e. Chuanin thil pakhat kan sawi leh lawk ang a. Hetiang hi ka ngaihtuahnaah pawh ka nei ang tih hi ka ngaihtuahnaah pawh hian ka dream phak ngai lo a, hei ka nau piangte hian nei ve rawh hi min ti thin a, mahse ka inthlahrung a kei kawng sira chawhmeh zuar mai ka ni a, ka sum deh chhuahna hi ka han ngaihtuah hian phu in ka inhre lo a, ka zak a ka zam a, vawiinah pawh hian ka zam khawp mai a, mahse engin Pathian hi a tha a, Pathianin mi leh Mi a lo ngahzia a taka min hmuh tir hi ka lawm a, ka chawhmeh te leh ka youtube lamah te leh ka thil zawrh ih thil chi hrang hranga min lo duhsak tu te zawng zawng chungah khan lawmthu ka sawi a, khang te avang khan vawiin ah hian ih he ih an tawk ah scooty hi ih lei thei tura Pathian malsawmna ka dawn hi ka lawm tak zet zet a umm ka mumang pawh ang ka ti a. A khuai dawn ngaithla ka lawm awm ve lawm ka tur ve thei lo lawm awm alawm. He kan lawmpui tak zet zet a ni. Lawmna lawm avangin biangah mittui a lo luang a ni. Maw heng zawng zawng hi Pathian malsawmna chan te vang a ni a, kan sawi sak ang e. Pathian malsawmna a dawn vang liau liau a ni e. Ka tun hma hun te ka ngaihtuah a, in luah man tur te. Pek tur nei lovin ka kal hial hral ngai tur khawp a ka awm lai pawh a vawiin hun min hruai thleng thu Pathian hi chungah hian ka lawm em em a, Pathian hian mi leh sa a lo ngah a, kawng sirah chawhmeh te zuarin ah ka theih ang tawk a nasa in hna ka thawk ve a, chumi a zarah chuan Pathianin mal min sawm a, hetiang hi nei thei tura. Khan awm hi Pathian leh mi duhsaktute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a ni. Tunlai eitur changkang leh tuihnai tak tak India ram chhung leh ram pawna mi zawrhna hmunpui Orchid Enterprise Aizawl Zarkawt hi lo bel chiang ve teh. Wholesale leh Retail-a zuar duhte tan phone number 8787 649 470 ah hian biak theih reng kan ni e. Sawitawng khan hei hi Pu Pawltea bai thar tur a ni a. Tunah hianin amah tak chu khu khu lai khuanin A man an ti fel vel mek a ni a, kan lawmpui tak zet a ni thinlung takin kan lawmpui a ni a cheina card vel an han buah dawn avangin tunah hian an han buai deuh tak tak a, a then lai te an han englo thawl deuh a, ah tihianin tangkai taka a lo hman tur hian a lo hman zel theih nan duhsakna sang ber kan han hlan mawlh mawlh. A ni, Pu Pawltea pawh hei hi ah vawiin hianin amah pawh hi biangah te mittui a luang hial a ni. Chutiang chu kan thil tawn a ni a, hei hi a ke hul rim tih kha a ni thin a, hul rim hi Mizo tawng tak hi chuan han sawi zau dawn ila. Sawi zau dan tak pawh hi awm lo niin kan hria hi a cheina tur tak chu a ni a hei hi a chei pawlna a eng lo kha a nih chuan hei helai hi amah chu helai hianin paisa a ti fel vel mek a ni amah tak hi chu tiah hian a lo buai mul mul a chuan. Hei tah hianin a card kan tih ang chi kha an han vuah sak dawn a a chei mawina ang chi kha maw a nalh dawn hle mai nakinah an vuah zawh hunah kan rawn ti lang leh ang tunah chuanin an han vuah lai vel mek a nia a kim biai a a inremkhawm hunah. A hranin kan la rawn chhunzawm leh dawn a ni. U Pawlte chuanin a scooty thar lei. Ntorq scooty chu a han chuang vel chhin dawn a ni. Umm eee khaia helmet te hi leilung pian tir ata i vawi eng zat khum na nge Pu Pawlte hei hi aza aw va tawt ve hei hi kha kha a ti thawl theih na kena kan ti thawl dawn nia lo lungai lo phawt teh aw aw hei ngei hi. Pawltea chu a ni e hei. Enge chaw ei lam te in lo kal hman dawn em? Umm kan hmu em? Han sitrat chhin la sitrat ringawt te chu hotupa. I hi le a eng lo ta a thlawk dawn nge a eng lo dawn nge hei pawl te ang ngei kha ni hi hei hi nia a comment nasa lutuk aw e hei Pu Pawlte ih vawiin hi i eng lo em? I eng lo hei. Aw ka eng lo. Aw a eng lo nasa a ni vawiin hi. Ka eng lo nasa. A eng lo nasa a ni vawiin ni hi chu hei. Umm hei a mit te a rawn det chuai chuai mai a ni tunah hian hei hei hi a mit mit pahnih a nei a vei leh dingah maw. A det nasa khawp mai hei a thar lam te number pawh la nei lo va number pangai kha maw kar hnih hnu lam velah chuan a nei ve thei mai tura kan han ngai hei tvs tih kha a nia hei tiang hi a nia he khai. Hei a la chiang bal ta e. Chuan hei hi engtin nge off leh na tur? Aw aw e a mit aw ni e a mit tawh a en a khawl kha. Aw ka hre leh tawh lo en tawk hei helai a awr hi maw a awr hi hei a nghet lutuk a aw. Min accident puina chhah chhah a a thlang zawk a a thlang zawk a ka bin thla dawn a bun in ka bun dawn. Hei a scooter Ntorq scooty tharah hian. Min sap tawng tel a ngai dawn a, sap tawngin a fiah ta, accident pui a tum avangin hei a scooter kei kha chu a rang nuai mai a kan accident khan a ni hi chu hei a fing a hei min accident pui a tum avangin tian a card a inven na kha maw hei tian a vuah vek a ni in hmu em a rang thei lo turin umm hei tian. A rang thei lo tur khan tian maw a eng lo aw a venna a a police ve aniang chu tiang hian Thi viu ka ti ang. Hetiang vel hi a nia hei card an vuah thlap mai a kan hmu maw. Tiang hian changtlung takin an han ti vel a, a tha hle a ni. Umm kan hmu maw hnung lampang atanga a lan dan a nia. Kan lawmpui tak zet a ni thinlung takin kan lawmpui a ni tih kha kan han sawi mawlh mawlh duh a ni. A zir pa ni mai lawm hei race erawh tawi te khan aw e khai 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 e oi. Aw e a eng lo dawn hei. Aw aw e tawk e aw a khalh ta a khalh dar hi dar nga leh minute 13 vel a ni e.